Bawktlanga ziaktu Lalpeni Khawlhring then ngana an taima em a, an upat tawh avangin hna pawh an thawk tha thei tawh lo zawk a nia. Mahse an theih tawk erawh an la thawk ve fan fan a. Vawk leh arte vulin huan an ti fai reng a, thlai te an ching a, an phak tawkah into delh hram hram an tum ve lawm. Ka pi leh pu te hi chu mi tlawmngai tak an nia, mi tihbuai hi an hre em a ni tiin min lo hnem a. Mahse engati nge tu fa nei lo pawh an ni lo va, midang an tihbuai hreh pawn an fate chu tihbuai hreh tur a ni hleinem. Pathian pawh hi a chang chuan a ti mak ka ti ve thin tiin ka rilru natna te chu ka sawi ta vek a. E, ngati nge chutiang ngaihtuah dan te chu i nei a, paih bo nghal nal nal rawh thupe aw deuh mai hian a lo ti a. A ni tlat alawm, mi thenkhat chu malsawmna chhiar sen loin a vur a, an dil loh thleng thlengin a pe a, mi thenkhat lah an tawngtaina reng reng a chhang duh bawk si lo. Beidawngin min siam a, tawngtai hian eng nge tangkaina a neih pawh ka hre lo ve a ka tih chuan Sanglena chuan mak tih hmel deuh hian min en a, thaw deuh halhin, Lo kal rawh, lut ang, a pi mang ang tiin ka chhanna pawh nghak lo chuan a lut zui nghal a. A thin a rim emaw ni? A pawi ka sawi zawk nge? A pawi ka sawi awm pawh ka hre bawk si lo. Heltuakar chu haw in a haw dawn pawn ei tur tha te ei a, hahdam turin a chah lawm lawm bawk a, a pu pawh a bu ve nghauh nghauh a, a zawm leh ngut ang emaw chu. Tawk fang ngawi renga kan thut hnu chuan Sangliana chu rawn ding hluai a, Pi, Pu, tawngtaina kan hmang ange aw a ti a, a pi leh a pute chu an bu zauh va, Sangliana chu tawngtai ta a. Harsatna leh manganna kan tawh chang pawh a kan kianga awm thin vang te, a pu pawh hei aia nasa manganna leh vanduaina a thlen theih laia min venhim sak avangin lawmthu te a sawi a. Mi tam tak an dam chen pawh dam ve lo an awm lai a, vawiini thlenga hriselna tha te pe a, an nunna te a venhim sak avangin lawmthu te a sawi a, ka rin loh lam daih a ni. Kan thil thlir dan inang lo lutuk leh Sangliana thil thlir dan eng bik lutuk chu ka awt khawp mai. Ani chuan engkimah lawmna a zawng hram hram a, kei erawh in vuina tur hlir a ni ka lo ngaihtuah. Hei vang te hi a nih dawn hi a hlim reng thin bik ni. A nunah hian zir tur ka va han ngah tak. Thingtlang tlangval satliah mai mai emaw ka tih kha tunah chuan ka nuna ka entawn tur ber a ni tawh zawk. Mi fel an awm a, mi tha an awm bawk a. Mi fel bula awm hi a hahthlak lam lek lek thin a, mi tha bula awm chu a hahdam thlak thin. Chutiang chiah chuan Sangliana bula awm hi a hahdam thlak tak zet a ni. A pu dam lo atang khan keimah hlirin vawk chaw te ka pe a, ar chaw te pawh ei tur tha te pawh ka ngaihtuah sak ve hram hram a. Ka phak tawkah chuan a pi leh a pu chu tha taka enkawl ka duh ni. A nute pawn damdawi leh ei tur tha te an lo thawn a, Sangliana pawn min pui nasa khawp mai. Ka mang an leh buaina ka tawh chang apiangin min pui turin ka kiangah awm reng a, an ni chhung ang thenawm fel leh ngaihsaktu a pi leh a pu ten an nei hi an van nei tak zet bawk a ni. A nun a tlawmin Pathian a ṭi em em a, midangte tan hnawksakin a awm ngai bawk si lo. Mi zawng zawng chungah a tha em em vek a, a taima si, a hlim thei bawk si, thawhhreh nei bawk si lo, thiam thil ngah si, zai thiam si, rih theih thil ti bawk si lo, ka va han ngaisang tak, ka idol a ni deuh tawp. Amah tawp hi ka aim in life tun atang chuan Sangliana ang hian awm ve ka tum tawh ang. Ni lo, tun atang chuan Sangliana hi ka boss a ni tawh zawk ang. Meitha kan chuangkai leh ta, khua pawh a lum tha ngang mai. Kang mai lakah mitin te fimkhur turin a au deuh reng bawk a. Lalrote pawh a rawn lang ve leh hlawl mai. He pa hi a chang chang hian a rawn lang a, a awm emaw tih lai hian a awm lo va, a awm lo emaw tih lai hian a lo awm leh nawlh a. A fel ve riauna chu a rawn haw hi chuan mi hi a rawn tlawh ve hram hram thin. Mahse. I lo dam em? I lo tha em tih lam hi a ri ngai lo reng reng a. Zochhuanpui i lo hmu em? I lo enkawl tha em? Zawhte dum kha lo kal em? Tih vel hlir a ni min zawh thin. Temporary a ka best friend a ka dah kha ka sut leh tep tawh. Lalseni pawh a rawn lang nawlh mai. Exam zawh pawh a ni si lo va, eng nge ni ta ngai ni? Zanah una nuin chhang min rawn kanpui rawh a tih avangin chaw ei kham rualin ka phei nghal a. Ro-uta birthday lo ni lekin Lalseni pawh tap chhakah a lo thu vang mai. Hei vang a nih chiah hi a lo phei ni. Tlangval birthday e ti lo chuan naupang leh puitling, nutling An tam khawp mai a, chhangban leh kurtai nen, thingpui nen an ri luih luih mai. Seni leh Una nuite nen keini chu tap chhakah thlan tla hluamin chhang kan kang a, darkawrik dawnah kan kang zo ve hram a ni. Sangliana te ho chu inchung lama an chho duak a, a reh hawk thei. U Thatea chu lo kalin, Lo kal rawh, thingpui leh chhang ringawt chu ho em mai. Inchung lamah naupang te lovin lawm tha ang a rawn tih chuan phur lutukin kan chho ve nghal. Kohhranah an inhmang ve viau emaw ka tia, ruihtheih thil ti lo te ka lo ti vel a, hetiang hunah chuan an lo ti ve thei tho a nih hi. Inchungah chuan bulb 20 man chi te hi an lo chhi a, a eng rawng nen, a ban han siam dan vel nen lung a leng nghal. Dawhkan lian vak lo leh thutthleng hniam chu a lo awm nual bawk a, Lays te, Kurkure te, waiwai te, chips chi hrang hrang a lo awm teuh va, ka nui sak ringawt. Helai hmunah hian sualna tur a awm lo emaw ka tia. Dina khawnge drinks tui dah a, Sangliana chuan lo ti sa sa a, kei ka lo nui sak a. Valpuina lawm keng bakah Sting kha kan lo theihnghilh daih a, a zuk la leh lawm a tih chuan kei chu phur tawh tak ka ni. Valpuia a rawn thlen chhoh chuan polythene chuan a rawn khai teuh a, eng eng nge a nih pawh ka hre lo. Dingpuia chuan Sintex phena an cake dah chu a va la a, birthday hla chu kan sa dual dual a, Rotea pawh a lawm hmel khawp mai. Kan sak zawh rualin khawnge drinks chu a muanan a rawn ti zat a, he pa pawh hi a inlak eng emaw ve teh reng nen. Mahse Valpuia'n a thil khai a rawn phawrh ka hmuh rual chuan min ṭhawng lutuk, ka down vek thei. Ka tiak hnawpin ka hria. Maaza te, Sprite te, Coca Cola tih vel a ni. Heng ho hi mi thianghlim chu an lo ni tak zet a nih hi. Awi, ka thi thak. Sprite leh Sting chu an cocktail ve ngei nih chu a va han uau lo ber tak. Sangliana chuan a nau chu a birthday present ah chuan Bible a pe nih chu sual chu har ve ang. Midang ho pawn present te chu an pe liam liam a, kei chu ka hre sa bawk si lo, engmah pawh ka pe ve ta lo mai. A pawi lo, chhang ka kang hah tho tiin ka inthiam chawp tawp a, Ro-u ta lah chuan Engah mah min ngai lo mah ula, ka va lawm em tiin a mittui te chu a hru der vel a. Sangliana chuan a dar a ben thek thek pah chuan, E, tap bawrh bawrh rawh, a chhuak a nih kha a chhuak tiin a nau chu lo fiam a, unau inkawm ngeih tak chu ni. Cake te chu zaiin eitur dang te pawh chu kan ei a, chhangban kan ngawt ai chuan ei chu nuam deuh. Mahse min la thawng reng, hetiang a thianghlim hian birthday ka lawm ngai pawh ka la hre lo ve a. Vawiin hi ni engzat nge ni a tiin Dina chu ka zawt ru sa sa a. Ni 11, Rawuta chuan a lo ti hluk a, ka sirah chuan a lo awm ve reng chu niin ka va han phu nasa tak. Mawla, Rawut, i awm te chuan thawm nei ta che ka lo ti vin hlur a. Ka awm reng alawm, ka awm lovin ka birthday a nih hi a tih zawm zat bawk a. A va han tawng thei zawt zawt tak. Inhnial chhunzawm tawh bik lem lovin Rotea chuan ka birthday te chu min zawt ve ta zawk a. Ka birthday ka sawi chuan min u thei a nih chu ti ve ngei. Ka u awm lo e, enge maw ka u ringawt ang? I hria em? Tun atang chuan min u tawng che, naupang lutuk min ti a nih chu. Chhan pawh ka chhang buai peih lo ve. Guitar nen thu bialin kan zai ho a, rin ai chuan a nuam phian. Hla chi hrang hrang ka hriat mang loh te pawh a ni nawk mai. Sangliana chu a zai thiam hi ka ti fal khawp mai a, a hla sak mut a cheng deuh deuh a, a zai lai phei chu ka lo en leh ngawih ngawih zel. Guitar han kuah vel te chu inhmeh hi ka ti khawp mai a, hmuhnawm tak a ni. Vanlalsai lo a hla, Kirzai reng lawng maw tih chu an han sa te chu thiam hi ka ti khawp mai a. Ka riang hleihluan e tih lai tlar a sak te chuan a riang bik ngawih ngawih hian ka hria a. Dawna sei ngei e tih lai vel chuan uar deuh mai hian ngei e kan lo ti dual dual a, kan han nui leh rih a. Sisanga hla vana duai chuang e tih an sak ngat phei chuan feel lutuk chhing vang vang chunga a sak te chuan ka lo en leh ngawih ngawih zel a, Amana chuan Nang hi i ninawm. He hla sak hian i feel mah mah zel a, theihnghilh ve tawh rawh tiin tui taka Sangliana zai chu a rawn hau a, midang ho chuan dik chiah an lo ti sap sap a. Chutiang lam pawh ni lo, Sangliana'n a ti dek dek chu, Ni e, ni e, hei hi hre rawh. Aizawl bazar-a hmeichhe pawn fen zo zai khu hmeichhe pakhat chauh fen tur a ni lo tih hi tiin Amona chuan a thianpa chu a han zilh leh lawp lawp a, a va han chhang chhiat thlak ang reng tak. Mahse chu hmeichhe pakhat chu tunge ni ang tih ka lo ngaihtuah leh hmanhmawh a. Hla dang a ninawm em mai, Laltaia hla thul khung sak chu boruak ka kang thei lo tiin Lubawka chuan hla dang chu a rawn thlang a. Innghak zel ang, Sivansanga hla chu a rawn thlang a, an han uar leh mai mai khawp a, an mittuite chu an hru del vel a, over hlawm hian. Hla dang tak chu sa zelin Chhuihthangvala tih hla an sak meuh chuan ka va han nui nasa tak. Sawmte leh Rout an an lo feel ngang aniang. Chhuihthangvala tih lai chu pawr deuh deuh hian a rawn sa a. Awi, ṭah ruai ruai lo nuam ta si tih lai tlar a, awi lai phei chu an han awi uar thei khawp mai a, an rilru hi a lo na ve ṭhin awm hi ka ti. Dar 11 velah kan ṭin ve hram e. Chu pawh a tuk lama North Vanlaiphaia exercise la tura an inrawt phur vang a ni a, a tho tlai tlai chu tiin an invo nasa ngang mai. Hnai viau mahse kan inthleng min thlah thlap a, an fel ve lutuk. Ka mut hnuah Sangliana hnen atangin message ka dawng a, zanin am thlalak a ni. Eng eng emaw sawiin kan inbe zui luam a, zaithiam ka tih zia te pawh ka hrilh a, Idol-ah te tel ve tur chuan ka ti ve ngei a. Kan tel ve thin alawm, mahse judge te hian ka thiamna hi an la pawh pha ve chiah lo aniang, ka thleng sang ngai lo reng reng a tih chuan nui lem emoji hi ka va thawn a. Tel leh la, i thleng sang tawh ngei ngei ang, i thlen san dawn loh ai chuan ka lo judge ang ka tih chuan tel te pawh kan la tel leh ang chu tiin min lo chhang let ve ngei. Tel ngei ngei rawh, i zaithiam em mai ka tih chuan aw le, i thu vek alawm tiin min chhang a. Phone ah chuan a zak zum vak lo aniang, fak pawn a lai bik miah lo, a rawn uang ve ngei bawk a. Dar 12 pelh thleng thil ho deuh deuh sawiin kan inbia a, thawh pawh ka hai phah. Zingah Sanglian te thawmah ka harh a, Sangliana pawh chuan thawh a lo hai ve tho aniang. A thiante chuan zana an sawi lawk ang ngeiin a mutbu nen tuamin pawnah an zawn chhuak a, kawngpuiah pher an phah a, an mut duai mai. Naupang ho chuan hmuhnawm an ti ngang mai, an thlir luih luih a. Una nui te, Numangai te pawh chuan pawnah an lo chhuak a, an lo nuih vak vak a. Keipawn kan veranda atang chuan ka lo thlir reng. Sangliana lah chu a la che duh eih lo leh nghal a, kawngkal chuan mak tiin an thlir hu hu hlawm a. Numangai chuan, Te duat, tho teh a zahthlak em mai tiin a au a. Naupang ho chuan lo nui vak vak a, Sangliana lah chu a che duh thak lo. Una nuin, Taia, tho vat rawh, a zahthlak. Khu motor te a rawn tlan duh nia, kawngkalin an en nasa ropui si che, tiin a lo au ve bawk a. Sangliana chu che hrutin a tho thur a, a puanna la inkhuh vek chung chuan inchhungah tlan lut nghal a. A thiante chuan nui vak vak chungin an zui lut ve leh mai bawk a. Nizana an sawi khan an tih duh tak tak pawh ka ring miah lo a nia. Ar chaw ka pek lai chuan pawnah thingpui an rawn in ve hlawm a, an la inhnial nasa hlawm em em mai lehnghal a. Sangliana chu a lawm viau lo aniang, a phun nasa em mai. In la hre ve dawn alawm. Vawi khat thawh ka hai dek dek a, tikhan min ti nghal a, a ti bui bui a. Lubawka lah pek chuan, Sawi lawk lo pawh kan ni lo va, a lo ti sam et a. Sangliana chuan, A thu hrimin ka chau ve a, ka lo mu leh sek a ni mai a, chutiangin tlaichhia pawh ka ni lo va, a la ti hram a. Chau pawh ni la eng e, Lubawka bawk chuan a lo ti leh. Bible pawhin, I duh chuan mu hlek la, chhing hlek rawh, Kut kuang kuahin chawl hlek teh a tih kha Sangliana chuan a ti a, Amona chuan, A dawt chiah kha en thla teh, i mut hlanin i ri thei hman ang a, tlakchhamna in sipai angin a rawn nang thut ang che a tih kha a lo ti ve leh a. Mut thla hlel suh, i lo pa che hlauh dah ang e tih ziak pawh a awm bawk tiin Lubawka'n a lo tuihnih zat bawk a. Aw, in over tiin a la lungawi lo nasa a ni. Nizana insawi pawr ber ber kha a ni si a, a inlak men ve tehlul nen zing thawh chu a harsat ve phian a nih hmel e. Lalseni pawh thaw phang tawkin a rawn phei a, nizan chhan kang ban a rawn chim dawn aniang. Kei pawh ei turin min sawm a, mahse ka hne tawh em a, ka ei peih tawh thlawt lo a ni. Ka ar chaw pekna bulah chuan a rawn kal a, Nang nu hi nizan khan ka zawt ang che ka tia, ka theihnghilh daih a. Autai hi i star a ni maw? a rawn ti nih chu rap thlak hian awi awm loh nasa e! Uar mang kheng hian ka lo ti a. Awi phalo mai teh ka hre vek. Nizana a zai laia i en dan te ka ka man thiam vek a tih chuan Mawli, ṭawng zawi ve ta che, an hre pha nge tiin a ka chu ka lo hup nghal a. Kha maw ka tih kha ka hre thei a nia a ti leh. Ngawi rawh, a ni kher lo ka lo ti leh a. Aw sawi mai la, i duh nge duh lo chu a chiang viau na chu tiin ngeiawm deuh hian min nuih zui bawk a. Ka hre lo ve a ka tih chuan a lo thaw halh a. Tak tak alawm, ka duh nge duh lo hi ka hre lo. Mahse a hma a, amah ka ngaihsan a, ka boss ka tih ringawt ang kha chu ka feelings hi niin ka hre lo. Hmeichhe dang chanchin an sawi laia ka awm dan te pawh kha ka hrethiam lo. Nizan zan khuaiin ka ngaihtuah a, chuvang pakhat chu ania thawh pawh ka hai. Ka duh em ka chiang lo, ka duh chuan ka hria a, mahse duh chu ka duh lo. Aw, inngaihtuah buai vak lo mai rawh, a chiang reng alawm, a ti liam puat a. Kei erawh ka chiang ngam chuang lo. Hmanah khan mi pakhat duh chu ka nei ve tawh thin. Mahse kha pa ka duh laia ka awm ang khan ka awm ngai tlat lo. Kha pa te kha chu ka hmuh apiang hian ka thinphu hi a rang thei lutuk a, thawk pawh kha ka thaw tha thei ngai lo. Ka aw te lawi a, ka khur a, ka dang te thleng khan a awk vek zel a nia. Mahse Sangliana hi chutiang chuan ka awm ngai bawk si lo. A nih tunge hmeichhe pakhat kha tiin ka rilru awm reng chu ka zawt ta daih zawk a. A bialnu hlui mawle tiin a ner zawk a. Chu nu chu ngei viau aniang. Ka haw dawn, chaw ei khamah phei ka ngai leh thut si. Naktuk te chu inkhawmpui ve che ka tum teh reng nen tiin min haw phei san a. Lalseni a awm hi chuan a nuam ve sin mawle. Zanah Amona hnen atangin message ka dawng a, chu pawh Rote birthday zana thlalak tho kha a ni a. Taia hi i duh chiang mai, pha tum buai duh suh, a chiang lutuk. Ka hriatna rei tawh nia aw tiin message a rawn thawn tlar tuar mai. Sawi mai tur pawh ka hre lo, he pa tawng thei lutuk hi. Ka reply hma hma chuan amah bawk chuan zep tum duh suh a rawn ti leh nghal a. Ka tum pawh ka ti lo tiin ka reply ringawt. Kha maw, ka van hre thei, Lalfinga ka nih hi, a rawn ti nih chu, confi mai sia maw? Aw, i hriat pawn i ngawi thei, ka tih chuan, ka sawina apiangah ka lo zep ang, a rawn ti leh hram a, a tawng theih zia hi. I lo sawi leh tak tak ange, i tawng thei si, ka tih chuan a hawng ang aniang, ve che, nangmah fe tiin thinrim sen vek emoji hi rawn thawn tel a. Nangmah nasa fe, kan ve ngei tawng thei ber tiin nei chhuah emoji chu ka va thawn ve leh. Nang kha a nia, kan veng naupangah i harh ber an ti tiin kut tum lem emoji a rawn dah tel bawk a, a va han naupan chhiat thlak tak. A tawk a nih chu, ngawi la, chengkawl i ni mai ka tih chuan mi pawh a rawn reply tawh lem lo. He pa hi tawng thei lutuk a, a buai thak. Sawi te hi a lo sawi dar ang tih ka hlau. Thlalak chu ka en chiang a. Tiang hian ka lo melh em ni? Hetianga ka awm lai pawh hi ka hre lo reng reng, a van mak. Seni nen kan inbia a, Sangliana hi duh ka ang viau ami ka tih chuan, Chu chu inzawh buai a ngai ami? a rawn ti deuh hmuk. He nu pawh hi phone call hi chuan biak a nuam vak lo. A nih ka duh tih chu a hriat viau ami ka ti leh a, Hriat loh hran lo, mi mawl ber tan lo chuan a rawn ti deuh duah. Over e. Awi Lalseni over e. Chutiangin ka duh miah lo ania aw. Ka zep lo, ka ngaisang tih hi chu. Mahse chutianga ka duh hi ka hre lo. Duh ila chu ka thinphu te pawh a ti rang ang. Chutiangin engtin mah ka awm lo ka tih chuan a rawn nui vak vak a. I va han mawl tak. Duh vang khera thinphu tih ran tur tih ziak pawh awm em ni? A thu hrimin kan thinphu ti rang theitute hi chu kan ta tur an ni lo tlangpui zel alawm. I en dan hi e, midang i en dan nen a inang lo, a rawn ti deuh duah a. Hmangaihna lamah chuan tawnhriat a ngah tawh hmel ngang mai a. Aw, ka ngaihsan vang alawm ka lo tih leh chuan a ngaihdan a ni vak tawh lo aniang. Aw, a nih chu, i a em mai, ka mutsan dawn che tiin phone a dah zui daih a. Kei erawh ka movie en chhuah zan a nih avangin movie ka en chhunzawm daih a. Ka meng leh khawp mai, ka sim thei meuh lo a ni. Luna burin ka inkhawm a, ka mit pawh thip vek. Bawktlang ka awm tir atanga chawlhni vawi hnih vel tih loh kha chu ka la inkhawm ve char char a, chu pawh Lalsang len te unau vang bawk. Min lo sawm zel a, ka peih lo ka tih lahin Rauta phei chuan i zakem min ti hrep a, min hau hrep zel a, inkhawm loh theih pawh ni lo. Mahse ka la inhlan hmiah thei rei lo tluang zel a ni. Una nui a thiante inah ka la ngaih avangin Sangliana nen chiah kan haw a, kan titi phei mawlh mawlh laiin Nuremi te uipui dum lian deuh chuan min rawn bauh thut mai a. Ka phu nasa lutuk chu, Awi ka pa! tiin ka che vak a, ka zuang zawk a. Sangliana chu ka inpawm tir ta ut mai a. Ka thinte chu phu nasa tak a ni. Ramhuai sawm ai pawn ka hlau zawk. Sangliana lah chuan phawk lutuk hian min lo en a, rem leh rem lo hian min lo vuan ve chang mai a. Chutia ka in en reng lai chuan Amona te ho chu an rawn lang thut a, an rawn ehem ta vak vak mai a. Amona lah chuan, Kha maw, ka tih reng kha, Lalhriatpui, pha buai tawh suang che aw. Taia hi e, i duh chiang lutuk a rawn ti nih chu, mawl lutuk mai. Kha vang a lo nih kha, mi pawh nghak lova in lo haw tlang nghal nal nal tiin Lubo kan rawn tuihnih ve leh chiah a. Sanglian nen chuan kan hawi phawk nasa mai a, chutah Sangliana lah chu harh chhuak thut ni awm tak hian min thlah thut a, kei lah lo inring tawh bik si lo. Lei charah chuan mawng sawh tawtin ka tla ta nih chu. Lalsangliana ka ngei zia chu Mawla tia au khum vakin ka tho a, ka kal nghal nal nal. Ani lah chuan inthiam loh hmel deuh hian min en a, a thiante ho lah chuan kan awm dan lai lutuk chu min lo nuih bawk. A Muanan, Khawpui nula mawng bal dik tak chu i ni e min tih te chuan ka thin hi a rim hlur mai a. Hmel ho, len pawh lo leng tawh chu thingpui pawh ka lum tawh dawn lo cheu ka tih chuan A pawi lo, keimahniin kan inlum leh mai ang tiin min rawn chhang leh hram a. Hawi pawh hawi let tawh lo chuan ka kal nghal nal nal a. Naupang ho lah chuan min lo hmu ve emaw ni leh nghal. Ehe! Lalnulai leh Sar Autaite te an inngaizawng a, an inpawm vel a te an lo ti. Ka zak bawk si, thinrim bawk si chu tumah biak hman lek loin ka han haw nal nal a. In ka thlen rualin Abui ka phone nghal a, thil thleng vel chu ka hrilh a. A nuih za leh tawh. He nu hi nuih hun a hre miah lo. A nuih zat thlak lo ania ka tih chuan a nuih uar uar a. Awi, in thenawm pai ka duh thei e a rawn ti nih chu. A thiannu hi ka lungawi lo hle tih a hre lo em ni zawk. I tawng ve lo a i hre lo a nih kha. Khawlaiah lei charah min thlak thla tawp ania. Thawmhnaw tha te pawh kan ha ve, ka mawng pawh bal vek. Ka duh ang te chuan min la sawi leh nghal a, ka lo ti hlaih hlaih a. Aa Bawilah chuan phawk deuh hian, Awi, i duh lo em ni? a la rawn ti. Engvangin nge ka duh nga? ka lo ti teuh hlar a. Thiannu, i duh emaw ka lo ti char char alawm. A tir atang khan i duh ve deuh hi chu ka ring alawm. Mipa, minung dam lai zingah hian in thenawmpa chanchin ai bak a sawi tam hi i nei bawk si lo, a rawn tih chuan ka thaw hak a. A nih mai loin ka hun tawn tlangpui a ni miau sia, nang lah in min zawt reng bawk a ka lo ti ve leh a. A ni ve tho, mahse duh lo maw a rawn tih leh chuan vin deuh mai hian duh lo duh lo, a hmelchhe si, a mawl si, a zei lo si, hmeichhe kherna chang pawh a hre lo tuai aniang ka ti deuh chiam a. Mahse tui min khaisak lai te, min puak lai te, kan bulb min siamsak lai te, A nui hmel te chu ka ngaihtuahna a rawn lang zut zut a, ka thusawi kha keimah ngei pawh hian ka awih lo hrim hrim. Naupang ho tawng thei bawk, Amuana tawng thei bawk, thu chu thang kual chak tak a ni. Thingtlangah chuan thu hi a thang chak hrim hrim bawk nen, Khawpumin Sangliana nen kan inngaizawng niin an ngai a, a then chuan Pu Zawta te mikhual nula khan Taitea ngaizawng a, a kherh char char an ti. An inkhawm haw lam pawh a kherh an ti te an ti a, a then lah in an inkhawm bang pawh an in chance te an lo ti a, naupang ho sawi a ni ngei ngei ang, thil hi chu an hre deuh rei ruai a ni. Sangliana lah chuan min la hmu hreh deuh tut zui a, ka duh emaw a ti tak tak aniang. A va han zia lo e aw. A zak zum si, mipa zawk nge ti lo chuan a lai tut reng a. Muhpho ka seng lai chuan Amuana leh Sangliana practice zo chu an rawn inzui haw leh hnak hnak a. Sangliana chuan min hmu lo ang hmakin min kal pel a, mak ti deuh mai hian ka en haw ringawt. Zingah pawh min kal pel tawh. A theih chin chinah min pumpelh a tum hram hram a ang. Amuana chu lo nui tut tut a, ka ngei lutuk. Sangliana kal liam tur chu ka au vak a, Sanglian ka tih chuan a rawn hawi mai lo. Lal Sanglian ka tih leh chuan a rawn hawi ve ta hram a, a hmel lai lutuk chuan sawi tur min ti haihcham. Hey, ka duh lo che nia ka ti hlawl ringawt a. Ka thil sawi vang chuan Sangliana chu hrilh hai ngang mai a, bah deuh nuaih hian, Nia, kan inngaizawng lo a lo ti a. Amona chu a lo nui phuh thawt a. Uar mang kheng hian a nui zui ta chiam mai a, Sangliana erawh biak hman tawh loin inchhungah a lut zui nghal nal nal. Amuana nui chu melh kurin, Nangmah vang, i tawng theih zia hi. Ka kuk pawp dawn che maw ni le tiin ka kut chuan ka tin zuau a. Enge te chu la rawn ti leh nghal a. Enge te chu ti lo mai rawh. Kan veng mai pawh ni lo, bawk tlangah hian i tawng thei ber ti nghekin amah pawh en tawh lem lo chuan ka buh ruh lai chu ka ruh chhunzawm mawlh mawlh a. Thenawmte arpa no hruai a lo kal chuan ka lo vawm a, a naute te nen chuan an tlan phar phar a. Amana chu nui hawk hawkin inchhungah chuan a lut a, thenawmte arpa bawk chu ka thlir a, arpa no hruai ka vawikhat hriana a ni, common lo ve khawp mai. A hmingah pawh Pipi a an ti a, Sangliana hnenah a hming awmzia ka zawt a, Engvanga Pipi a ti nge in ni a? Enge Pipi tih chuan a lam ka ti a. A pa nia, no a hruai sia chuvang mawle a ti liam puat a. A awmzia hi ka hre thak lo a nih chu. Mahse, Nuzuali fapa Pipi ka hmuh kha chuan thil awmzia ka hrethiam nghal ruak ruak mai. Pipi chu tawng hlawi hlawi a, a che ang duar duar a. Nunui te, Lawmi te ho a kawm thin a, kan inah pawh an lo leng ve thin. An pui a thih daih vang chu ni tho mah se, arpui dang pawh awm lo an ni chuang lo va, Pipi ber kherin a hruai si a, Lal Pipi-a thenawmte ar chu a tuai tihna a nih ber chu. Api lah chuan ka chhungte bulah eng nge maw lo sawi ni? Pakhat te tein min rawn phone a, Tumawi bialpa chu an rawn ti chen a, apa tak ngial pawn in thenawm tlangval chu eng mi nge a nih a, a fel takzet maw a rawn ti a, keilah chuan ngaihtuah chiang hlei lo hian Fel e, a fel lutuk, ka lo ti hluai a. Apa nui hawk hawk thawmah chuan ka harh chhuak zawk mai a. Ui, Lal Apa, Api chuan eng nge lo sawi a? ka ti vak a. Kan thenawm tlangval nen hian an ni ve deuh a rawn tia lawm, nui hawk hawk chunga rawn tih chuan ka chil ka hak bawrh bawrh thei. Api thil han sawi kual duh dan mai mai chu. Ui, Api ka ngei reuh zia hi, ni ni ti ve ziah mai. Lal Api lah hi ni ni ah hian a buai a, Pa, Pitar ve si Api hi a ler lutuk, amah hian a star zawk aniang ka tih chuan apa chu a nui vak vak a, keipawh ka nui tho. A awihawm loh ve e, Pitar kum 70 mi velin a star tih lai tak kha. Sawmi pawn, Thingtlang tlangval zu neih uai a, i dam chhungin sawh thing i ling anga lo i thlo dawn a nih kha, min rawn ti a, keipawh ka zam duh bik lo. Ka thlo kher lovang, tunlaiah mo an nuam tawh, hna an thawk vak vak tawh ngai lo ka lo ti ve a, Sawmi erawh a nui a. I duhthusam buh si thli in a len bo ang a nih chu. Thingtlangah chutiang method an la hmu chhuak ve lo, a rawn ti kher a. He nu hi siam sual aniang, a sual dan em em hi. A bawiin mi rawn phone bawk. Hmeli, engvangin nge i bialpa neih hi min hrilh lo a, i chhungte hnen atanga ka hriat a rawn tih chuan ka beidawng lutuk chu ka thaw hluai ringawt a. Hui, ka chhungte tawng theih zia hi ni lo, ka chhungte mai pawh ni lo, people tawng theih zia hi. Thu dik leh dik lo pawh hre hawt lo hian thu hi an theh darh ang zung zung leh nghal a. Ui, ngatinge news hi a darh chak em em a? Why so paparazzi is everywhere ka ti hluai a, ka duh lo i ti maw ka tia a rawn tih leh chuan ka tih ngaihna hre lo chu ṭah hrep a nia ka duh ni. Ui, kan inngaizawng lo aw, hmana Vanlalhriatpui hi ka la single reng, enge tinge thu puar pu leng lutuk kha i awih, kan inngaihzawn loh zia chu maw lei leh van chhal pawn ka sawi ngam, kei hian duh teh reng pawh ni ila kan ni chatuan chuang lovang. Kan Lalsangliana hi e, Pawla'n a zai loh chuan Bingbi lai letin khawvel hi ka round ang ka lo ti vak a. A bawi tak pawh chuan tih ngaihna a hre lo aniang, a ni leh ni lo angin a ngawi dak mai. A thu hrimin ni ila ka hrilh loh che i ring em ni? Tu berin nge sawi a? Beidawng lutuk chuan ka ti a. I u sawmi mawle. I thiannu bialpa chu i hriatpui em min rawn ti ringawt a, min tih hrilh haih zia chu tiin thil thlen dan vel chu sawi a. Ka thaw va han pik tak. He lamah lah kalna apiangah min lo chhaih a, in lamah ni se. Ka chhungte ho pawh hi an over ve hrim hrim. Chutia bialpa nei ang maia min hriat te chuan mite hauh ve tur a nia, phur hawrh hlawm mai. Kan inngaihzawn loh zia leh ka single zia te kan inhrilhfiah hnuah chuan rei pawh inbe tawh loin phone ka dah a. Rawng te ka bawl zawh a, vawkchaw te ka pek zawh chuan PB chawi dawrah ka kal a, pa hnah a lo rawl mek a, min hmuh rual rualin, E, Hriate i lo kal chu va tha ve. Hei, a hmanhmawh thlak lutuk, rawn ti ve zung zung teh. I u dami awm si lo. Rawlsa engmah ka nei tawh lo, a lo ti zung zung a. Hei hi chu a dan a nia, ngaiah ka nei tawh. A dawr kal apiang hian pa hnah rual a tih loh leh kuhva thel a tia, a haw mai theih ngai loh reng reng. Awm zel tur.